An kan khang huh ei mai mai chu a. Hei! Enge ni le te? A chhiat lo zia hi. Umm, a rawn hmel tha em. Sawiselna tur a awm lo reng. A pian hi. Tu maw? Tu maw? Thinsu! Ka hria lo henu te chu. Ka hmu tawh lawm pawn a. Chutiang a chhe lo pawh ni lo ka. Khan chu takah ka hmu tawh alawm. I hria maw hei hi? Aw ka hria alawm takah ka hmu tawh. Chutiang a chhe lo chiam pawh ni lo. Kila a school bang hun kan nghak dawn mai ta. Pem lo ti. Kei chu ka hman lo ang. Ti tur dang ka nei a. Nge rawn kal ve mai mai la. Ka hman lo mai ka hman palh a nih chuan ka lo zui ang cheu. Peih tawh lo. Chang man. Chang lo, chang lo. A van chhuak har em em khai. Nia. Ti lai tho hin ka hre sia. Kan en thin ang. Nia awm phuak lo. A va rei ve. Khawi ran Joseph te hi. Ka lo kal dawn lo, ka hman lo tin le. Ka hman leh ka rawn kal ang kha ti sia. La rawn lang ve ve. Hmm. Hu. A phur daih ka rin ang chiah a ni. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg!